Lin May hi Chinese-Mexican actress leh exotic dancer a ni a. Amah hi khawvel deng chhuak hat thei milar ni lem lo mah se, an ram Mexico-ah na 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 chuan a hun lai khan actress lar ber pawl leh dancer hlawhtling tak mi duh rawn a ni a. Mipa lamah hian a lak em em mai a, mipa fans ngah em em reng thin a ni a. Chuvang tak chuan a hmeichhiatpuite zingah hian amah thiktu hi an awm reng thin. Amah an thik avanga a chanchin phuahchawp theh darh a, dawt hmanga amah beitu an tam em em thin a, tlachhia se duhtu hi a nei thin a ni. Lin May hi The Goddess of Love tia sawi thin a ni a, mipa hipna riau a nei tha bawk a, mi hausa tak tak te pachal lang tak tak atanga President thleng pawhin amah bemtu hi a lo nei ve thin a, ka sawi uar mah mah emaw in lo ti mai thei. Lin May hi a hun lai khan a lak thin em avangin mi thenkhat phei chuan dawi thiam nula anianga mipa te hi amah duh turin a dawi thin aniang tih an ti hial zawk a ni. Lin May hi kum sangkhat zakua sawmnga pahniha piangin a hming dik tak erawh a sei ve deuh hlek a. Lilia Gudualipa Mendiola Mayores a ni a, mahse a stage name atan Lin May tih hi a hmang a, a hming dik tak ai pawhin a larpui zawk a ni. Mexico rama seilian a ni a, amah hi Chinese lam thisen kai a nih ve tho avang hian Chinese-Mexican a inti kher zel. Lin May hian hmeichhe naupang mai nih lai chang tawhin chhungkaw khawsak a harsat thin em avangin a theih ang angin a nu leh pa te chu sum lak luh kawngah a pui chho tan a. Kum naupang te a nih lai chang tawh a inhlawh chho tanin zin vei vak thin te hnenah souvenir a hralh thin. Ka duhzawng te ka lei ve theih dawn chuanin hna ka thawh hmasak phawt a ngai tih chu a thupui a ni thin. Tichuan tlemin a rawn upa chho ve chen a, school a kal lai pawhin sum a thawk chhuak pah char char tho va hmeichhe taima tak a ni. Zan lamah waitress hna a thawk a, a hnuah phei chuan full time angin waitress hna chu a thawk ta a. Mahse chu a hnathawhna hmunah chuanin a nun thlak danglam sak hlawktu mipa pakhat a tawng dawn tih reng a hre lo. Nikhat chu a hnathawhna hmunah chuanin customer pakhat hi a rawn lut a, Chu pa chu American sailor niin a hming hi tarlan a ni lova, kum 30 a upa a ni a. Lin May nen chuanin an vawikhat inhmuhna atangin an inhmel duh ta a, an inngaizawng chho ta a. An in upat hleih hle thung a, an inngaihzawn tirh pawhin Lin May chuan amah aia upa daih mipa a ngaihzawn tlat avang chuan mi in an hmuh dan a dang ta riau mai a. Tleirawl te siin amah aia upa daih kum 30 mi a zui a zui mai chu thil pangngai lo tak leh hmuh nuam lo tak tiin an sawisak thin a. A mipa hmangaih hmasak ber nen hian kum engzat chiahin nge an inthlauh tih hi tarlan a ni lova, mahse an inngaihzawn tirh kha chuan Lin May hi kum a la tling lo tiin an sawi inchhut hiam mai ka ring. Chu a mipa hmangaih nen chuanin an inkawp chho va, mi sawi sep sep hlawh mahse Lin May chuan a then thei ta reng reng lo mai a, a tawpah phei chuan an innei ta hial a ni. A pasal nen chuan fa pahnih an nei a, hmeichhia ve ve an ni a. Mahse kum nga an inkawp hnuah a pasal nen chuan loh theih lovin an inthen a ngai ta a. An inthenna chhan hi a lungchhiat thlak ang reng hle a. A pasal chuan an fa hmeichhia te pahnih chu mipat hmeichhiatna lam hawiin a lo khawih thin a lo ni a, kut a thlak thin bawk. A mipa hmangaih em em mai, a first love ni bawk chu ramsa tenawm tak mai, mahni fate pawh zuah lo a lo ni reng mai tih a hriatchian hnu chuanin a then hlen ve ta hmak mai ni. A pasal nen an inthen hnuah a fate pahnih hruaiin a chhuahsan hmak a, dancer angin ei a zawng chho ta a. Lam lamah hian tawn hriat em em chu nei tam lo mah se, pawnfen chhing tak mai nena a han lam vel tawh hi chuanin a lampui hmeichhe dang zawng aiin a langsar daih thin a. Nu ni mah se mi tam tak chuanin nula chhe lo tak mai zei bawk si angin an ngai tlat a ni. Miin an duh bik thei hle bawk a. Ho te atanga bul chen si kha a hnu rei lo te ah phei chuanin entertainment khawvel lam mi leh sa te chuanin an rawn be pawp pawt a. Entertainment khawvel an dai luhpui ta a. Ani lah a fanu pahnih lai enkawl tur nei bawk si, sum thawh chhuah mamawh em em bawk si a lo ni ve a. A tan chuan mi inhnan offer te chu hnar a har lai ber a lo ni ve leh zel bawk nen. Tichuan Mexican TV show ah te a inlan chho chen ta a. Exotic dancer ang chuan bul a chen chho a. Show lar tak pakhat Domingo an tih ah chuan a inlan thin a. Thlirtu mipuite a bik takin mipa te ho mit chu a la bik thei hle a, mipa ho zawng zawng star rawn emaw tih mai tur khawpin a lak chho ta. Nuthlawi fa pawh pahnih lai nei tawh mah ni se tuman an iai phah chuang lo. Fans mipa tam tak a nei bawk a, bemtu a nei reng bawk a, mahse Lin May chu a single ve char char. Tichuan Lin May chu reiloteah a rawn lar chhuak vat a, businessman pa hausa tak mai Enrique pawhin a lo ngaizawng ru ve deuh bawk a. Lin May chu a duhsak hle a, a show siamah chuan Lin May chu perform turin a sawm a. Tin May chuanin hun remchang tak chu a bawh zui ve a, a sawpna te chu lo pawm sakin, mahse hemi tum hianin Lin chu a che tha em em lova, a zam chhe ve hle a. Thirtu mipuite chuanin a che vel chu hmuhnawm an tih loh em avangin an bu khum vak vak mai a. Mahse, amah sawmtu mi hausa tak mai Enrique chuanin hun remchang dang a siam sak leh a, a show ah chuan a vawi hnih nan Lin chu perform tir lehin, mahse le chumi tum chuanin boruak a dang ta zar mai. Lin chu a rawn dang ta hle mai a, a kawr chung a han phelh chiah mai chu a duh tawk a stage a han che vel chu mi tam tak chuan inthlir nuam an ti ta em em mai a, boruak chu a rawn thlak danglam chiang hle a, thirtute chu an awm hle hle thei ta lo a ni. Amah sawmtu Enrique pawhin The Goddess of Love tih title a pek phah ta hial a, chuta chang chuanin Lin chu a che hit chho zel a, film ah te inlan chho zelin actress tha tak a rawn ni chho ta bawk a. Lin hi miin an duh em em na chhan chu huai taka a ngaihdan te a sawi piap piap ngam thin na te, dik lo nia a hriat chu a do ngam na te, eng anga mi hausa leh mi chal lang pawh ni se mi rethei te nen a treat dan a danglam ngai lova, zah phu te chu a zah mai a, tumah a tlawn ve huam huam ngai lo bawk a, a nihna ang angin a lang thin a, chung vang te pawh chu ni mahna mipa tam tak hianin an duh em em thin ni. Tichuan Lin chuan in hmangaih thar a tawng ve leh ta a, American mi tho a ni a, sumdawng mi Antonio niin ani pawh hi thlah pawl a ni a. Kum 1900 80 a inneiin an pahnihin Mexico ramah Chinese restaurant an hawng a, an pahnih chuan an hlim dun em em bawk a. Lin pawhin hmangaihtu tak tak, mipa dik tak mai, amah duh ve tak tak tu a tawng ve ta niin a inngai a. Mahse a vawi hnih nan Lin Mei chu a van duai leh ta. A mipa hmangaih em em chuan natna a lo nei a, kum 24 ah an hre chhuak chauh leh nghal. Nasa takin tihdam leh tumin an bei dun a, mahse awmzia awm thei ta reng reng lo, a lo tlai tawh lutuk a ni. Tichuan kum 28 ah a pasal duh tak mai chuan cancer natna avangin a thihsan ta a ni. Hmangaihna lama a vanduaina chuan nasa takin a rilru hriselna a nghawng chhia a. A chan tak a pasal chu phum a phal lawk lo va, a pasalin a thihsan hnuah a pasal ruang chuan inah lahin an pahniha an mut dun thin na ngei an nupa khumah chuan a pasal ruang chu a zalh a, a pasal ruang bulah chuanin a riak a ni. Lin Mei chuanin heti hian a sawi a, Kum 25 chhung kan cheng dun a, kum 25 chhung kan innei hman. Ka thlah liam phal meuh lo a ni, ka hmangaih em mai a. Ni e, ka pasal thih chungchangah hianin sawi neuh neuh a tam em em mai a, inthu hriat te kha a dik e. Ka pasal an phum hnuah a thlan chu ka hai a, a ruang kiangah ka mu zal ngei a ni, ka ngai em a ni, a ti. A pasalin a thihsanna chu pawm thiam har a ti em em mai a, a chhungten an sawi dan phei chuanin a at phah lek lek an ti hial a. Lin Mei nu ngei pawhin ti hian a sawi thin, A thlarau i hahdam tir thei thlawt lo vem ni? a ti thin a ni. Mahse thihna hi zawng a tawp chiang bik em mai a, Lin pawh heti tak maia a tuar thiam thei lo hi engemaw chinah chuan a hriat thiam awm e. Mahse, mitthi tawh phum tawh hnu hai chhuah leh a, a ruang kianga mut tih vel kha chu mi pangngai tih dan a ni lova, thil tha a ni lo tiin a fans te chuan an sawi thung a ni. Tichuan hun a kal zel a, Lin Mei chungchangah thuthang mak tak tak a awm chho zel a, a pasal a sun tak chu a ngaih thin em avangin amah chu a tha lo lampang zawngin a nghawng chhia te pawh an ti a, hlimna a zawng nasa hle an ti thin a ni. Tin, a mimal nun chungchangah pawh dating scandal a nei chho nual mai a. President nen an inngaizawng tih thawm te pawh a ri chho zel a. Mexico rama President lo ni ve tawh thin, a President laia an lo inzui avang te pawhin a lar ve hat tawh a ni. Amah Lin May ngei pawhin President nen an inzui ve zuai tawh tih hi a pha lo bawk a. Tu President ber nge ni ta ang tih chu zawhna a ni a, Jose Lopez a nih ngei an ring hlawm a ni. Tichuan kum 28 ah Lin May chuan pasal dang a nei leh a, film producer Guillermo a ni a, a pasalin a thihsan kum la la a pasal a nei leh nghal mai hi mi chuan mak an ti em em mai a, khati taka la na si kha engtin nge a thih kumah la la hian pasal a nei leh nghal theih an ti ni. A pasal thihna avanga a lo chauh si kha a move on leh nghal mai chu mak an ti hle. Mahse mi thenkhat ve thung chuanin Pasal a neih avang hian a move on tihna a ni kher lova, hlimna a zawng nasa lutuk a, a ni lo zawngin nun a hmang chho ta a nih hi an tihsak. Lin May hi hmangaihna lama vanduai tih takah a pasal pathumna pawhin kum 2018 ah a thihsan ve leh a, Enga tinge hmangaihna lamah ka vanduai em em? Tinge min hmangaihtu leh min tihlim ve em em tu mipa te hi ka nun atanga lak chhuah zel an nih tiin Pathian hnenah te pawh a lo vui ve thin a ni. Kum 2021 a rawn inher chhuak a, Lin May pawh kum 60 leh tih a lo ni ve ta, kum 60 a lo pel ve ta reng mai. Bialpa la naupang ve tak mai pakhat hi a nei a, kum 29 lek upa Marcus a ni a. Chu pa nen chuanin an lo inhual ve hman bawk a, mahse an innei hmain an inthen leh a. An inthen hnuah Lin May chuanin a pasal hual kum 29 leka upa fa chu a pai tih a hre chhuak leh si a, thla thum lai a lo pai hman tawh a ni. A pasal hual nen chuanin inthen mah se an inbe chhe chuang lo va, a pasal hual pawh pa a ni dawn tih a hriat chuan a phur ve viau tiin Lin May hian a sawi. Kum 60 a pel tawh hnu lama fa a han nei tur chu mi tam tak chuanin an nuih zat ve thung a, a then chuanin, Fa nei thei zinga upa ber a ni hial lo maw? te an ti a, mahse a lo ni em bik lo ve. Tichuan kum 26 ah kum 66 mi niin fa a hring a, phir a la hring zui. Fa a neih hnuah chuanin a bial pahlui a pasal hual lo ni ve hman zuai tawh kum 29 upa Marcos nen innei an tum thu a Instagram lamah Lin May hian a rawn post zuai a, mahse reilote hnuah a delete leh vat a ni. A chhan chu hmangaihna lamah hian a vanduai tih takah a mipa zawk chuanin a lo hmangaih let ve lem lova, Lin May chu a lo chhai kual vel mai mai lo ni a. Pitar kum 66 a upa ni tawh mahse mipa tam tak duh a la ni reng tho va, Mipa lamah a la lak ve em em mai a. Marcos pawhin mipa ina an duh rawn em em thin hmeichhia han date ve reng reng chu a lo chak avangin Lin May chu a lo chhai kual vel mai mai thin a lo ni a. Lin May hi a tir lamah pawh han kan sawi kha hmeichhe lak tak mai a ni a, nuthlawi a nih tawh hnuah leh fa pawh nula puipui tawh a nei tawh hnuah pawh Amah duhtu hi an tam em em thin a, mipa duh zawk tak mai ni. Mipa hi a hip em em mai a, chuvangin betu hi chu a nei reng zel, a lak em em mai ni, kum a upet tawh hnu lamah pawh. Chu chu Marcos pawhin lo hmang tangkai vein, mipa ina an duh rawn em em thin hmeichhia han date ve reng reng chu a lo chak avangin Lin May chu a lo chhai kual vel mai mai lo ni. Mi tam tak ve thung chuanin, Pitar i ni tawh a, engtin nge tlangval kum 29 upa chuan a hmangaih tak tak theih che i lo rin le? an ti a, Lin May chu an nuihsawh nasa thin hle. Lin hi a tleirawl chhuah tir atang tawhin hmeichhe invawng fai tak mai a ni a, a fresh em em thin a, bal takin a awm ngai lo. A mawina te avanga mipa hip nasa thin a lo ni ve bawk nen, chu chu amah pawhin a hre chiang em em mai a, chuvang tak chuanin a inuluk thin hle a. A kum a lo upa zel a, a mawina pawh a lo chuai chho ve zel bawk a. Mite ang bawkin a upa ve telh telh a, a vun te chu a lo chuar chho ve telh telh a. Chuvang tak chuanin a vun te chu an chuar hma lutuk loh nan tiin cosmetic surgery tih te a tum thin a. Mahse, Lin May hi hmangaihna lamah chauh ni lovin thian neih lamah pawh hian a lo vanduai leh zel a. A thian tha tak anga a ngaih te zinga pakhat chuanin a lo bum reng mai a. A rin em em te zinga mi a ni bawk a. Chu a thian pakhat chuanin Lin May hnenah chuan hmai ti smooth nalh em em theitu tur leh vun chuar ti reh a vun rawn chuar duh dal theitu tur injection pakhat a hriat thu a sawi a. Midang pawhin an hmang thin thu a lo hrilh ve bawk a. A thusawi pawh chu a dik ngei bawk a, vun chuar tur, dal theitu tur leh hmai ti smooth nalh em em theitu tur jection hi chu a awm hrim hrim a. Mahse, Lin May thiannu chuanin a hmai a chiu sak dawn chuan chutiang damdawi tak tak chu hmang duh lovin baby oil leh rawngbawl nana kan hman thin tel ang chi hi chutiang oil chu a lo hman sak a, a lo thun sak a, a hmaiah chuan a chiu luh sak a ni. Lin May chuanin engmah a hre ve lo va, damdawi tak tak a chiu sak turah a ngai a, mahse pakhat lahin a lo bum hneh sawh bawk si. A tirah chuan engtin mah a awm bik chuang lo va, mahse an chiu atanga kar thum hnuah chuanin a side effect chu a rawn lang chhuak tan ta a, a hmai chu a rawn vung ta vak mai a, a sen ṭawn ṭawn mai a, han en mai phei chuanin a tirah chuan a puah mai te pawh a hlauhawm zawk a ni. Nasa takin Lin May hmel chu a ti danglam vek mai a, amah ni tih pawh a hriat tawh loh. A hmel chu a ti chhe zo ta vek mai a. Lin May chuanin surgeon hrang hrang te pawh a pan a, a hmel chuan ngai awh leh theih nan a bei nasa em em a, sum pawh a seng nasa thin. Mahse, awmzia a nei tawh bawk si lo. Tu doctor mahin an pui thei tawh lo a ni. A hmel chu a awm ang ang a, a pawm thiam a ngai ta a. Lin May rilru chu a na ngawih ngawih mai a. Surgeon pakhat erawhin a hmaia oil an chiu luh sak thenkhat chu a paih chhuah sak thei hlauh mai a. Chu chuan tlemin a vung zel tur chu a lo dal ve deuh thei dawn a. Mahse a zawng za chu a paih chhuah sak thei ta bik lo va. Mahse tlem te a paih chhuah sak thei pawh chu a tha tho tho a ni. A bak chu tih ngaihna awm tawh lo tiin a sawi ve tawp a ni. Amah bumtu chu a khing em? Eng hremna nge a pek zui tih vel hi engmah hriatpui a ni tawh lo va, mahse a en liam mai mai chu a rinawm bik lo a ni. Hmeichhe pakhat mipa star rawn leh mi duh rawn ni thin kha a mawina te thiktu mipa pakhat avangin a hmel chu a rawn danglam chho ta vek mai a, a dam chhunga a put a ngai tawh dawn lehnghal. Mahse, huai takin a hmel chu a nihna ang angin a rawn pho lang thin a, Lin Mei chuanin a hmel chu a zahpui ngai lo va, a awm ang angin pangngai takin a awm chhunzawm mai a, a tirah chuan hrehawm a ti a, pawn pawh a chhuak lo ve vang vang a. A nun chu a ti beidawng lehzual a, a nun chu a ti hrehawm lehzual a ni. Mahse a hnuah chuanin a pawm thiam chho ve ta a, a nihna ang angin a lang a, a hmel chu a thup ngai lo va. Huai tak maia a lan thin avang chuan mite pawhin an ngaisang letling zawk a. Tun thleng hian amah hi social media lamah hian a la active ve em em a, Tin, a hmel heti tak maia a rawn danglam chhoh dan te pawh amah ngeiin a rawn sawi ve thin bawk a, mi tam takin a chanchin lungchhiat thlak tak mai, a hmangaihna lama a vanduaina piah lama thian neih kawnga a vanduaina thleng mai a, a chanchin khawngaihthlak tak mai, lungchhiat thlak tak mai an hriatpui hnu phei chuanin amah hi an ngaisang chho leh ta viau zawk a ni. Awle, hmeichhe khawngaihthlak tak mai, hmangaihna lamah leh thian neihna kawnga a vanduai em em mai. Chanchin lungchhiat thlak tak sawi tur nei Lin Mei chungchang ka sawi theih chu a ni a. Thirtute, a chungchangah te, a thil tawn hrang hrangah te sawi duhin neih ka ring. Khawngaih takin comment section lamah te in lo sawi ve leh bawrh bawrh dawn nia. Awle thirtute, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt mai se. In hun na tak senga ka video min lo thlir sak avangin lawmthu ka sawi e.